thlir tu le ngai thatu zong zong te in zawa in chipai vek ule tun trum chu tun laya zoram ti ti la le khel hlo em lam hi kan hoi ve thung don ani ram ri lama kan sipai duty te din mun pat che taka an om laya atuam hlom lam aya pat che zwal zo ka kan siam do dan hi awan duai thlang ngot mai sai pumbula ram ri sipai duty ten an tuitlan athiang nim tok lo zia tui hok tling mai an thal lai video chu kan hriat thau angin ali kau thlau maya he video hi dar lo se zoram mi pui tam zo khian ral matonga kan sipai duty te din mun chele tu khi kan hre hau lowang tui hi eile in tura an choi ngei ni na langa hei aya tui tang lo hi an lo choi to thu talan ani bok he video hian mi pahnian langa thala tu ne mi pathum ai an tlem lo ti hriata he tinga patling pumpa sarkar na tok chu po ram ven himna konga ral matonga da ten tui hok choya an han filter kur mai han mu hian hnuklam an ti ula baksam truak to te me uponi he video hi tumreng wang emo tumwang em po di lowa dar ani thea a engzok po chuni se mi puin an khongai thlak zia kan hmu pui hi thillom om takani he video darta comment a hian chief minister home minister ruling party superintendent police commandant demna rongkai tongkam om lawa an din mun dik tak talan nia mei nei taka tute emotai hlekna comment share tur om heklo hete chunga malak na hriat zui suspend hial thenga hian officer tha kan nei hlei theilo chan min timol pho ti changchoya suspend le transfer hi eng ministry apok kan ching chun zom zel zom ani hi hetiang hi ho tu te beng thleng ani chuan alal beratanga alal lo ber poin an eyatana an du lo vek ani hlom ngeyang azia lo lutuk mai kan lo hrelo ani tia ngai venda le ngai sakna mi puilama thupa hial choina thlenga beisi ani lain he video kain hoya hian sipai pakha suspend ania midang pathum te chu in soi fia tura hriat tir ani thu athang ta hlau mai hian mi puilam chu min bara khai ani hi mole thren khatin tui ho kan choya thren khatin office lumatangin an video darwangin kan lo suspend thunga aha thlak hlom te social media post pakhat kan hmuwa chuan rilru hi atina zui wang hle ramri duty suspend chungchanga sarkar dem in tam hle mai MNF sarkar in voi khat po tui hok in turina telo ti in thren khat hi chuan kan lo du chele ani hi tui hok choi ngai khopa pachia kan siam hnuwa aya chejok suspend tok ta chu voi khat po tui hok in turin sarkar in atelo kan la ti sia du hi chu a christian zia lo mangte kan nu le pa kan fa te kan u nau te tui tlana kan du hlom hau lo mai thei ani Kolosip SP atangin in soifiana alo chuak ngala helai ke ma hian SI pakhathawin sipai song poruk anom thuba kha tui chungchanga an har sana to dan aron ta langa chu thudik tak vek ani rin om chuti lain in tu le ei rong bona chuan har sana lutuk anei lo ti lai hi chu video alang tele athala tu kema omngai ataka chen chel tu te ngai dan nen chuan ain person mai the ani anin thingpui tura tan te anti lain an tui choi tui hok hi thlit fim le hung fimin in buale in su nan chawa an man tia in soifiane chu kan oi lo ani ti mai ol takani hetiang din hmuna hi chuan nuam sataka ko saksu har sadon sa pa takin sipai an nianga an ko sak thiam po angai liang chuti lain hetiang tui tling top lutuk patling pumpa kan in choi tir hi chu atlom thlak ngoi ngoya chu takara suspend na to tir chu arap thlak lam hret ani kan hriat thawng in sai puma tanga kilometer som ni vela la om kan police duty te omna hmona tui thiang ni in tur an nei that lo wanga an tui mu ang ni alang social media lo post dar tu havildar deng thangpui chu suspend ania kan ram ria venim na thok tu ten har sana tam takan to kha eng thalo tui thiang him nei thalo ria buk nei thalo ti veli social media vela kan hmu tam tlang lon ani an ria buk hi thli in alak na social media viral ta paw motor hom to kha medical tanga kan hmu le hria chin po hetiang ani chuan a him china ngai lo an post ngam lo tam tak om ngein rin om ramtana ven him na thok tu kan pasal tha ten an har sana an soite ngai thlak saka bengkhon saka duat ta hne ka
an chunga kut thlak du hial tu sarkar kan nei hi alung chiat thlak le ramtana asur asa hnuaya venim hna thok tu kan police fel tak tak te hian duat an phusin an hna an duty alawm kan tingaw tange dam le thikara leng ani eng boruak pawh thleng se ringal deuh phat thei tura buat sai reng ani miramah chuan police ramtana venim hna thok te chu sarkarin a duata an harsana tawhte an ngei ven sak reng thin an mamaw engkim tih sak an ni thin kawng engkimah sarkarin a ngai sak thin keini ramah ve thung chuan an harsana tawhte pawh an tana sawi chuangam ani lova an han sawi hlekin suspend an tawk ngal mai zawng ani hi sarkar tha ro rian an hnuaiah chuan mipui leh sarkar hnathawk te thlamuang takin an lenga keini ramah zet zawng sarkar hron mekah hian mipui kan na a kan ruma sarkar hnathawk te pawh ṭhi dekin an awm ta ani lawm ni an harsana sawi chuah khan kan lu ngai sak tawk lo ani hi mole tia an mamaw te pek a hnekin min ti hming che hle mai tin an han suspend ta zawka kan sarkar hron mek hi zawng thlambuan pui a hnekin kan nat pui zawng ani hi Faksa nga Tripura Civil Service in hemi chungchanga akam chuak hi ngai thlateng tun hnaya video lar tak pakhat ram ria IR duty tui tiang nim choi tur mulo tui hok ang che tui nu a choya an fil tar chop dan vel video thala tu havil dar kha an suspend ani oma entin nge an suspend thei jok le a thian te pathum po thu zo fia turin an kotel le ngal ani oma Tripura chuni se chuan hetiang hian ti ani nge yang pakhat na Police lam ho tu ten DM an thenanga DM in DWS Department official temo concern BDO hena inquiry tia tui an nei thei dan tu ngai tu turin ati ngalang panina DWS official ten hausa pan to konga rang taka tui peturi hretir aniang temporary an harsana suki turin water tanker in tuian penga tui dana tu syntax an pengal bokang ZPM party chuan hemi chungchanga hian thu chu hetiang hian an siama tun hnaya sai pumbula ramri veng tu sipai pani chu an tui choi lai video viral wangin sarkarin a hrem nia soi ania hrem ani chane thil thlen dan thirin sarkarian sipai te harsana a chin fel sak lo ni in alanga ram hiumna tura veng tu sipai te an abi ka enkol na an mamaw te lulnen an ni tin kho sakna atana tul ngei ngei po ngai tu sak ani lo fo hi ZPM chuan apoi kan ti hle a heng sipai te hian dananga thil ti sual an nei po alan lo laia hrem an ni hi aranglama su le nga turin sarkar kan phutani kan hria tangin Assam le Mizoram ramri hi hun nei taka boi tua silai hial me po ani tua heti chung hian voin thlengin Assam nena kan ramri buai chingfel tura malak na lian tham om lo hi kan sarkarin neda lama an thopui te aven thon wange Mizoram chunga Assam leido kan sarkarin ngoi rengin a thira Assam Police Duty Post son tora ti son ani lo wanga ram nei tu te tona zoza hi entin nge kan sarkar hian a endiam the Chief Minister level a impiang na mu mal nei thelo te hi ram ri chin fel dan thuru manga malak ani zel nge ti te hi kan zot ani ram ri buai hi thok le khata chin fel mai the ani lo ti kan sia chuti chung chuan chin fel tumna tak tak om lo nia lang ram ri chin fel du na tak tak kan sarkarin a nei lo zia ata langin kan sia tun aya chaka mala turin kan phut bokani hetiang hi kan din mun ani mek lain ngai poimo ma sak tu zok ngai tha mani thunei na u chuak taka man konga ero che rum le loisi hi sarkar thaji ani ngai lowa hetiang thil thleng non to lo se ZPM chuan atu hle ni ti in ZPM thu chhuat chuan ata lang ani Congress thalai chuan hetiang hian thu chu an lo siam to boka Mizoram Pradesh Youth Congress Committee MPYCC chuan an President Dr. Lalmal Somanga ka win pu John Elaya IPS IGP kan hua MPYCC roi tu te an tun hnaya ramri depa Mizoram Police Duty then khat an tui tlan nu tak video record siama social media lama darta wanga suspend tok ta havil dar deng thang puile hemi kai hnoya me ni song batum sang ni somni pani ma a in soi fia tura mi pathum an ko te thlawang hawin IGP hi kan soi puya tui hok nu tak video viral kha sai pum khwa tanga kilometer somni vela la police duty na hmun ania he video social media a adara wanga police then khatin harsana an to chung changa Congress thalai in IGP pu John Elaya nena kan soi pui hian ra tha thlen nge kan be cheya pu John Elaya po hian hemi chung changa hian
ma alak tur tho MPYCC te minau thelani Assam le Mizoram ramri buai are thi lo wanga ramri a duty kam police ten thil lian tham lo taka hremantok tamai hi congress thalai chun van roi thla kan tia ramri a duty police te duty na mun hi ruwa tui potla se motorat lo po zungzunga siam tur ani lain sarkarin anu chon tlati congress thalai chun apoi kan ti hle ani hei mai ba ka hian ramri duty police te omna hmun mumal lo le tui tlan tur mumal om lawa ram chanana duty police ten ho tu te vau khana an to ki congress thalai chun poi kan ti tak zeta kon sarkar shon mek hian ramri a duty te ngai saka tuna suspend to tak le in soi fia tura ko te hi zangai taka hrethiama an hre om tor mek te thoi dam nan thupek kal mek su turi Mizoram sarkar kan phot ani kan ram himna tura ramri a duty mek kan police te kan chuang tak mewa har sana tam tak kara ram le nam tana chel taka rongbol zel turin kan nge ne ti in congress thalai te chuan thu chu an siam bok le viewer te hne nang en na han se velela kan video min la subscribe sak lo kan channel min la subscribe sak lo te khan min lo subscribe sak turin kan an som chewa tin kan video upload thar te in lo dona in lo mu hal zel thinan in tan po ol samjok na kha ni dona notification bell ka in hetanga ola in da don ya